Ning kan hne nai kon let le don lovem ni ka tiam a che tuna tang chuan ka thu tiam chu ka hlenanga dam chunga tan ka veng him fo tuang che tin trap zoi chuan angena Miss Ning chuan amit thla let mei chedang du tho taka a fop lai te chu gu yan zen kum nga kanin kop nuwa ka ban san na chan chere pasal dang ka nei san na chan kha i hrem ati chuan khang te chu cheng fu jin ni wang ani rovem ni ati Miss Ning chuan ni lo ve chen fu jing yang hot chuan ka tan poimo na nei lo ka thin lung tin atu chu nang le mangai na chung changa igal ngot put mang zo kha ni khang kan kum man dun zong te kha nang hin ol sam takin I thla thlam veka chuan in soi fian hun po min pelawani kha voin hian zu fu jin chuan a vau chea ti chuan adui pe a nak tu khian zu fu jin hian a vau le chen I chuan enting ti ta khang I house na tlem tal sut kian nan chau min nei le thi idu ti na em ni ti chuan in fiam na toy sngai nat bang main ikianga min ta kan theinan min nei turin thu thang dik lo tak isiama thu thang top nei lo chu isiama ni nang hian tu ma hmangai tak tak nei lo nang ma chau in hmangai ni mangai tlak poi nei lo gu yu zen ka lo nei lo che ka lom tak zet ani tin tu na tang chuan kan in hmule to ngai lawang tin yan zen na chu akal santa thil thlen dan tik tak hwet nan thon thu tran tiang lama lo giang la tai la Miss Ning chu anu kiang a chon thuin kanu gu yu zen nen hian in nei lo turan ka ro ka siam to ni athia anu chuan ning nang lai yun zen ata hi in sei lian du na inin nei hun tur po thale mai ani to boka enga tinge chung thu te chu isoi tak thut le ba ka yhriat angin Kanyon Kingdom kot hian thu pe ka chu kha mei chia kum sum hne tlina pasal anei lo chuan no pui pasal nei turin nokli an niang tin voina hian hei nei nei na ka nei chuan aga chu serious le mai thenia I kha thiam chu tin a khila ka kha thiam lom ko no tin in zan ne na an nun lui chu ha mi thla le ta ni khat chu pangpa ka huana chuan Miss Ning chu dingin pangpa te chu lo tu mina bana aban phamai lo injana lokalin akon puiwata hei hi tan ti na pe injan nen hian te tonga sedian dun zelin tun hun thleng hi chuan anlain mangai ri viau mai injan pon adu thu te khirin kum khuwa aven himang to thu te po akhil hialani rum khat chu Miss Ning chu apa chon lo hawin azing lai a soi chuat helo wang chuan I that chiat wang mai ni tin akut pha chuan molin lap alo tuma mase injan chu kan kala patisen nilo ke ma thiam lo vekani ani na taka chuan ke hi ningi hroi dik lo tu chu kania khem ngai no mani chuan e ma himin khem mai te tin a thlawang a kon hawa posena chuan chuti ni chuan khem na chu nangman itur vekang tin a hlap chiam maya injan hian Miss Ningi thlawang ho sak zin adwa thiam em thwina in mangai ta chin chena j pendant po ape hialani chu mai ni rawa nakina athil tum ati lo tin ve thei hona chuan anu pui om chun ni tur le anun zong po kianga aman tur thu thleng chuan atiamani Miss Ning chuan trap zoi chuan amit thla ve zela chu na nia Miss Ning chu tukver kianga chuan a thumme ka injana chu ron lut ve nga da Miss Ning hena chuan ning kot na official taka ka chel huna chuan sen ina nupui dil tur chen ka ron kalang kota hian na ka tan ve chawa nang het tak kala nei lawa chu wangin in nei chu alo hun chi alo ma se ka din hun ka sok nge zo huna chuan nupui tan ka ron dil nge yang che
cái lâu té mình lo ngạc là anh kiếm bị phèn anh ấy hôn chuan còn cái lên in nên nó tổ lại liệu quý tắc nền còn khôi ang sẽ tin ắt xóa sân duya miss ning chuan anh ấy tua zoom dễ ra mà sẽ khá top na anh ấy ang tiếc em cái lâu bế sẽ ngay lòng goyun zina mo khoi na tổ lại liệu quý tắc chu các mong ai đâu mà chu chu soi đâu chu ai à mấy chiếc đằng anh khôi vô tự do cái này ati chu tia soi lại chuan yun zina chu mấy chiếc bạc hạt nền chuan anh còn nhìn lana chu nó là chuan miss ninge en dan chu a tham lo mel fu bok hen nó làm mình hi cheng fu jin ania fa kha ani cùng thum điểm ta khan sen chung ko in pon lama chuan miss ninge le a pui hian thi chong tak me vin hua a ko te po a balin a drop hle a agil tra me wang chuan fu jin hian e tur po dil nge nge miss ninge chuan lo khong ai hle in e tur te chu pe a fu jin chuan ala tu tok mai lo chen na le ri na an nei lo wang chuan an kia nga ve angen tlat awang chuan miss ning hian alo khong aya sen chung kwa chuan chia lo angin na a thok ve ta ni yun zan le miss ning te chu an ron phei me ka an hunga chuan fu jini chuan a ron zuya yêu chân chuan chu tiang pui chu khoi tonga alak nge ti te an zota miss ning po chuan anen ton dan te chu khil ve maya thing puin tu chuan an thodu na yun zan hi mingil nei le min ngai tlo tak ni in miss ning po hian alo khriat dan thrin chu chu nia ma se he mini tong hian ani akin phak ba thil thleng in tran na chu miss ning chuan unau pe uzen i ron le tua eng tia ngai theang an ti chuan ko ta ti tu tam takom sia ni gai tak chu kom thei lawang atia chutia a soi lai chuan fujin chuan yang master gu tin in zen thing pui no chu fujin chuan a ron von pui ve mia mai le an hanin ende wang wanga in zen a po chuan alo ye mel lo le mai an kianga abial nu ngei a ti po khale lo chuan a thlir ve dau dawa fujin thing pui thli po chuan a ko chu en lei buak pha kati palutuk yang master gu an ti chuan pathalom ikut itina em lo mo tin in zen zok chuan a kut chu vawon saka pathai alo ti vata a kut chu in zen chuan a chem sak ve la miss ningi ero chuan a ve lai renga chutia a pui lak thar a han pui ngal mai the chu a ro na view mai ni an hu zela phei chuan fujin le in zen ate chu anin po ta view nge nge a anin thup thei to meu lo ni mi zong zong mu thei turin anom dana chuan anin du hle ne ti an lan tira ne ber mai khola ate chuan in vuan ria den an kala an ma miss ninge chu akal ve chaw to miss ninge mit kham lu tuk chuan fujin hi mei chia ania una pa yu zen inin ka hi iti hlat deuh angai ni atia chu vele fujin chuan miss kati palani min kha thiam lo mai mai ni kha mai dam ka dira che tin han thing thidel le ngala inzen chuan a kon kai tho ang khop mai mi zong zong mit muwa tiang hian i to tir thei lawang fujin hian kan ne na thutlem te a soi ve ne maya nangla chuan khu betin i thrin thitira heng i thik thu chhel tuk nen hi chuan tuin nge duang che kalang tin fujin chu akova fujin po chuan ama chan chuak tu nu ngai po chu an moi chia da viau mai an kal du na in vuan rel chuan an la kal zui le ngala mi te chuan engeum zia master gule miss ningi te hi anin nei don ani rom ni engwang nge me puima ati mol phota mai le ti nan soi zui chiam mai chunga hun ton to zong zong miss ningin angai to let no chuan anun hena chuan kanu karel ko siam fel to ne kot lamin he ne ne hi min lo no lwi ni point goyu zene hi chu kan nei ngai ho lowang atia
anu chuan alo khriat thiam mel khop maya a try chu tiangai soini chuan I thutlu na chu ka za sakang che ma se lungai mai lo la thlakhat zen zon ala omboka ka fanu duat hi ka tiama che ke ma ngein I pasal tu mi pa thatak chu ka zon mu sak nge yang che ati kalome ka nu tin ama du thlan nilavin chung te thu chu zom adu ta zo khani anu chuan ma se kha yun zena kha nang ma ngein chiang takin zot non le la chu a tha khop mai kham hei chia kha nei atum tak tak em ti hi ani lo zongin pasal ini nuwa aron zor buai pal lawang che atia kalo zot nga la nge ti na chuaka anu chuan lo lai nat khom mai zana chuan puipuin na hmana chuan kalin injana mu atuma injana ompui sedan chuan KG festival a niravin in hmangaihtu len na britcha local don ti asoya engwanga heta local de nge moni chule tin angai tuani chutia kal zel chu atop chiang khelmai a hmami de chu tudang niravin abial pa le ompui kha lo ni rang maya in hmangaina sign te po an lo siam nge inzen chuan fujin Amah de khan in tong to ni lang chuan engkim hi afam kim nge yang thil ti deuh thut ka chin thuna wang hian ka thiam lo vak ani Amah khan sen siningi nena khan ka neyang che tin kalo tiam ve to boxi a sei zo ma chuan nilo engma soi bel to su tin fujin chuna ka chu hup saka amoya chuna fop zuya engkim lo mutu miss ning chu agro na kher mai fujin tela anin fop du tho hle mai boxia miss ning chu a ip zoi ne ber maya khom ti em in a thlir liam ve to mai ni fujin chuan ni ver chuan yang master kianga ko om ve thei chungi chuan din hun le ni na chu enga tan ma ka ti lo ikianga om chu hi ka du ber ani an ti chuan nilove ka nei du chani ro pui ta ka nei che ka duwa tu agam tu pui thiam te le in ne na thil pek zong te ne mai pakhat ma om lovin kan tinga yang tun rang chuan kan chung ko registry a hian mei zom tak ini tong tin senning po hian ati buai le to ngai lawang che atita aning ku azuya chutia aning ku lai chuan fujin chuan miss ningi chu aron mu tham lo mel fe chuan ai ena miss ning chuan tuna chuan kumnga kanin zui chunga min khoi ngai lo na chan le min latrang na chan chu aron langta min za der na wanga ni mo lo te thina min lo mai to lo wang chu lo ni tin amit tu chu atla ta re me a fujin la chuan lo ti el chun zom zerin in ti thei tak chuan in zena chu a hwai khang ta da ya an kal nu chuan miss ning chu lungai tak chuan aron phei ve a tala lem chu ena mana in zena nen a anin mangai na chin chiana na an lo lok ve pakhat chu enin in zenan kal san ngai lo tuwa thu atiam lai te chu kha chuaka akhiro na la tuk chuan an lok nu tala chu pot chiain mit tui far zai chuna ena akhiro chuan goyun zen khongai na la cham em I thin dong atang khan ka chuak to nge he khring na hi chuan ka mangai le to ngai lo wang che tin chu tala chu tuya chuan avom ta akal tu chu in zena kha aron kal velea ning heta hin nge tia tin aron zot akal tu chu in zena kha aron kal velea ning heta hin nge tia tina zota miss ning chuan love lock tuya ka vom lai kha min mu emon le ma se chu po enga tan ma at to chuang lawang goyin zen hei hi itana ka mit tui tlak na hung ber ani towang ti na ngai tua in zen chuan
để chúng ta thiếu khen khá yêu khía nị chuan anh kim yêu khía vết tổ nghe yang phu jin hi các cậu tiêu thể lâu nè bắt mày dõm ta các xiêm các đồ nè mà sẽ lung ai sụ nàng bộ cái này đoan thốt xe lòng anh bộ nị sẽ nàng dẫu hi cái nụ quấy được tắc bạc hạt su in dễ thao vang ati miss ning chuan ole athalom ati ve maya in zen chuan thin rem do su thalea kanin neyang tun rang chuan nang le fu jini te hi in pani hiang kan pui in ni tuang ka tiame du sakbik kan ngai lawang ati chuan anemo nikum tunang huna thil theng khei khriam ila khavera ngem dina zota ti chuan hun kal to chu an mit thla le ta he brit cha tho hian miss ningi chu amai na lo ommek injen soidan chuan he brit cha hian melong nga ko kha ati sia enga tinga tun thlenga ala omlo le ti na lo phun mol mol chuti lai chuan fujin chu kan kal vea miss yang master guwa inga kan mo adikem akon tia miss ning chuan zanin hian min zu yangai lawang ti ka khil chen rom ni inga tinge min ron la zu kha ma an ti chuan zamap lo chuan miss heta hian ron zui to chen ka kon kal lo yang master guwa mu to kan ka kon kal zo ka ni ati miss ning chuan ka soinon leang una payon chen hi prime minister of apania nang ro chia lo ve mai ni asang bera mei te chia lo ini thei orang tin mei te hi chia lo nen danglam na om lo emoi tan chuan long en kol tu te pasaratan nei chu atha zo kang chu tiang chu chuan da nanga an nu pui ini thei chawang sal ni ai chuan atha zok felom ati fujin chuan aming chuan a ko dal mai senning nang hi sen chung ko fanu upabek ma ni la goin zena hi kata chau ani zelang atita nang hi anti chuan fujin chuan lem la changal miss khong ai min kal tir te yang mas to ko hi kam hangai tak zetani tin miss ning chu anam tluta ama chu luya chuna zuang thaluya au tawak mai chuta sengning enthil ngai tia tin injan la chu kon thleng ve ta chia injan inga yang khani me lo nia alo ti ma sen hnoi lam atang chuan mem puyo ti in fujin chu alo ti dang veng ha chaw chak box sia injan a hlau thong chu azuk tlan thlave ha la tuya chuna zuang lut veng ha fujin chu ava khrueng ha la mi te chuan miss ningi chuan lo sel kon ta ne thang kha pe chuan he tiang fanu thalo lu tuk hi nei lang chuan ka volum hi lang ten lo tia chuta izena chuan singning hei hi idu su em ni he tiang ta ka swal hi ini kalo be se ngai lo me che khongai thak nu le pa nei lo po izwa du lo nia tin avin ta khat maya miss ning chuan inzen hei hi dik lo kain se fiang kanam talo khum khem an ti chuan atok moi makro in se fiana ka ngai thape lo din fujin chu pom ka nga akal pui fujin chuan che fu a interview mai miss ning chuan kolet atum na lama atluk pha akianga mi ta chuan chutia mei chia le mi pa anin pom chu dan phal lo ani tin an lo soi da sap sapa chu zana chuan miss ning chu atluk na lam a chuan a kerek po a so na nge nge chu mai ni rawin khowot noya a om reng awang chuan ni som chung te me chu a khua sik pha zana po mang thalo pui pui nei phain tuya fujini zuang thalai chu amang reng thuina mangama tal tin keima nam thla ka ni lo tin in soi fia po atum na sa thrin khop mai chuti hun chung po chuan injana chuan voi khatma akon kan ngai lo rum khat chu kon kal vea injan chuan ning ning thilenga mo khil du cheka nei ati chuan in thil nge nia atia injana chuan
Fujini hi kam meyanga latuan thutlukna kasiamani achan chu khang thil thleng zong zong te kha nangma avangin nia khamini khan van tlang ma khoin kapoma mo phona kala ka ngai ni ati miss ning chuan ni local chan chu thil min khil to chuan em nia an thi chuan injin chuan akut chu va vuanin ning du than to dang ka nei lawatin ani he boina hi I cho chu masak ania atia miss ning chuan ani tuya khan lo tla thalo ta se inei khek don lo tina em ni anti chuan a chang theidong I chuan chung zong zong mi thalet no chuan injin chuan ning hun kal to isei chuak to lo teang local ko tin khruai tuma angai love ke main ka kal ve thelom tin ban chu alasona akal sanjui in lama chuan humpui chuan miss madam hi chang hle mai ngai lo te chungin e pasal thak tu le in nei na tu akwa man fel vek mai ma se ang tlangwal nge niang ti ka ngai tuwa amel thaim ti te an ti chuan ehang mi poni se gu injina ani lo chuan tha ni mai atia doga chuan a luta kapi kai nei thom no lam tu gan ka kong kala ti na khil miss ningi imo thom da chu yang master gu khan ala dei ton lom ni matinge in hena apelo chem ni kha me chia chen phu chin hena khan ape chong ani nge yang inin nei thuai to don sia adang siam na hun om to si lo engtin nge inin nei puan chu midang hena an pek dei thei le I thuam no chu le turin vakal nga le la anti chuan anti bol lo to ni chuang ka du to lo ma se an ba chum pile le ngai tu ani atia in lam lo langa posten ate nu pa le nu fa pani te an lo oma miss senningi po akan ho ve chia anu le pa te chu kon chi be ngalin kapa tu tingen nia anti chuan nutling chuan hei hi senningi chu em nia ke hi inutei mun la taka tanga kon kal kania ma se tuna chuan la taka tanga inzom na nei angai to lovang kalau khria dan chuan yang master gu kha na du to lo chinin kalau khria I chung ten merin tlak lo tak nen anin nei tir da yang chiti kalau lawani I chuan kan chung ko jing atanga ka wa pa ka kon khria I pasara tan a kon ti miss ningilom lo lutuk chuan no pa he pa hi am ni ka pasara tan min mu sak chu atia anu chuan khai ani yang mi nen hian kanin nei tirang chiti tunge soya anni pani hi tuemo in a kon ti tir vel ani ti achiang rang lom chialo ho kha kon lu tula he melak tlai lo pani ti khoi chuak ngal ro atia chunu chuan pisen ka wa pa hi mi a ani wang hian in husisu he khopuya zong zong te chuan an khriang chu ifanu le yang master gu te khate te tongin anin nei dai to ti hi ning ming that na po a che to le ya a hun liam to phe chu khria se to mi pai nge hetiang me che hi nei duanga a thita pusena chu kan tho chuaka ika khaveng thang che a kan ti chuno la chuan tuna chuan le lam ho chuan ning hi mei anga khwailu andu hleang chuti chunga ning hian chuta pasal van hei atum tlat ani chuan ani chu ti du da ani nge yang mai ngam takin om thei ngai lawang ning chu mei ni na riam tak tu ti ai te chuan kan chung ko mi da sa jinga apasal tu mi pa jun chu thazok ka wa pa hi merin om lerin tlak tak ania ning anei chuan ta hian sen chung kwa mak pa chung khungin om thei bok ani ti chuan ning chu apasal kianga om chungin in kianga om pui theiang chewa tin I tak huna po en kol theiang che chu chuan pani dana kho vela thil thabek ani don lovem ni ka ti dikem anti vela awa pa mi ang vak lo po chuan ni vok chuan nie adik chia ning hi thatakin ke en kolang ti ka ti ame ti go mi sen tin akut chu awazut
Miss ning thin ram chuan a beng ta sia mai chu nga ko ti na vina chu pa chuan min beng ngamelo nang hian min beng ngam tak tak ani mo tina au lom maya in zena kon lut i leya pot chuak ani mo a beng chen i pon i phu ve reng ani ang hemi te khoi tong local nge nia senning hi kanu pui tu ania a chung chang in lo rel le ani vai chuan zangai na kalan tir lo wangi min dem suang cheu tha katum fel to che ani vai chuan chuta tang chuan ol som takin chuak hau lowang tin anam deuh dawka chuak ngal to chuan ati bawk ani chu mi te nu fa lau lu tu po chu an trap lo chu an chuan hu chuan ning i thaim tin thatak chuan a bezuya ning chuan Amah nei tura inzen na lo in tiam to na te chu angai to le ta inzen a chuan ning thale ni ret ni khi fujini ka mei ta na ka lak lu ni tu ania i local vedu ni chuan hi eron keng tel don ya tin som na ka chu pe a miss ning chuan tun lai chu kan chung kwa kan buai ema chu tiang a rong kal na hun chu ka nei lawang tin a chang buaya an ti chuan ka chung kwa te hi ka pasal nei na tura an buai em ani an ti chuan inzen a chuan ka thiam lo a pasal tu chu ama emo la in ti chak chaka ni te take kanin nei na tu chu ma thayang darin kan bua senga milong hak lok lak fujini kan mayanga ka lak nuwa itan in nei na tolai ler to pui tak nen ka kon kal nge yang ti in som na le kha chu pe a chu san ngal ani apa thinram lu tu po chu soi ngai na phaka khelo dana nga no pui tur dik tak aya mei nei masak atum chu a khe thiam lo ni hun agal zela an lo huat lok ni riat ni chu a lo thleng ta heni hi inzenan mei anei ni tur kha ni ya chuti rol chuan miss ningi pasal nei na ni tur ani bok mogor moi tak hain pon lama chuna chung te chuan an ron thla a pasal nei na tur mun a hlata wang chuan anu chuan thu te chu a cha mol mola a pa po chuan i pasalin diklo taka en kol cheni chuan i ron let le don nia keni hang kum khuain kan en kolang che ti na cha ve bokani miss ning chuan kanu le pa min hu sak mi pa chu a bor som hle ni ti thu thang an soi ka khria chu wangin min en kol thalo thei tuang khopin chakna po anei lo mai thei ani atlai ma hian kan kal tonge atia anu le pa te chuan an fanu duat chutia an kal mai to chu an uizian lan tira an lungpo chhia ti khiat miss ning chuan zana chi beibu kina kala thuilo te kal nu chuan hoilet lein ti hian ngai to gu hinzen nang hian mun hlataka pasal nei turin min nok luini he ka khim na hian ka ngai dam le tong hai lawang che ti na ngai to tolai li ga chuna chuang hala kai khoi tu chuan kongka chu khar ti ta anu lai pa te chuan uncle liam tu chuan thlir liama le lam lo langa goin zina le a ho te mo huai pol chuan ro pui tak chuan an kan chok chuak ve ni an ling tlang lom khop maya tolai li ga chunga chuan fujin po chu lo thu kiau maya lim tak chuan an hoi a ro chuan senning lady ni na sang tak chu pian pui mala a to pa chon lal pa gua nei ma sa jok to chu kan ni tho ti na ngai to ni ti chuan le an kal zela le lama tang mi seni te po an on phei ve mek bok in zena chuan voin hian senningi a on kal na nge an ti chuan chial ho chuan yang master gu voin hian sen chung ko mi le sa chu tu man kon kal lo ni ati in zena chuan voin hi kanu pui nei ni ania inge mon ti le ati ti chuan le mo huai pani te chu aning kal pel don ta in zena chuan an mani ron sut pel tu tulai deu chu mi seni ani yang ti ren a khelo mi sen po chuan a ron mu guin zen itu mangne in sakole tulai le pui tak nei ron kal nge ye
mà xe chú tôi lại liều bụi tóc chuông à chuan cái này là vin inu bụi tuổi mi đang ăn chuang ta zo cả tí na ngày tuổi in dân là chú anh in có ta chuan ding in anh heo lệ ta tôi lại liều còn sụt bèo tôi chú ena mâu nu tổ chú tin miss ningi ang ati khop mai ai en đâu lại chuan vô jin chú còn tre đâu thốt ta in dân là chuan vapanin inge dik lawm avati Fujin chu akon tre deuh thota inzena chuan vapanin enge dik lawm avatia Fujin chuan kema chavin kalokal ti ka kha chuak thuta ro chom engma ka kon keng lo ni mi khwalten an nui zat che ni chuan engtin nge niang engtin nge kan ti ta khang ti chuan akut chu avavon saka lungai su mana ta to itan tin ngầu lệ thuầm chom tur bộ ka lo bua sei lok vek to lom chu lova he khop billion taka hian I pasal iun zinga mi zat ngam pakhat ma anum lawang ati Fujin chuan min duat tak zetani tin anuya no panga te tin a fiama arero chuan ni china akal pel tu mo kha kha chuak sen ning hian min hmangai em a engtin nge me padang chu anei thei te lo lang ka kha sol palania nge tin ngai tu pa ni sokong tong chuan chuk thlain mo to lai le chu pana Fujin ke a chuan a pe zawa ti chuan mo nu chu khwai chuakin vel chu a hli sak tuna khan ka pet na chem tin aduat nel fu mai Fujin chuan gulang min pet na lutuk min pet na tak zat ni tin a lo pang chang vela inzen chuan ka pet na chati chu ka khrialom in nei hun ser man na mun thlengin ka pom pheyang che o tin an poma Fujin chuan gulang hetiang te chu adik lo ni lom ni an ti chuan go chung ko lu ber ka nia ka to soi khum khum chu dana ni ka thil te tu nge zo na siam nga mang an te ya Fujin chuan gulang I ro pui hle mai tin a lo fak ti chuan an ina chuan a pom lu da lelam lo lang ve le a mi senete pon a loi na in tu thleng ve chia an lo muak deuh thap to maya pai phoi tu chuan mo phoi na to lai leo chu hong tu chuan a lo aw mala mo pa tu pon phein to lai leo ma chuna dinga pan Fujin chu a kon pom lut me ka mi te chuan mo nu kon thleng ta khayo hi mo nu chu mo en thil nge ni ngai adang lam hle maya a mel mu acha kom hle mai en tin nge hetiang ti tiok tu hian Mr. Go thin lung an he thei zok le an lo tia inzena chuan mi puilam chuan hoi kwal vak vaka sen chung ko mi le sa anom velo ni tian mu chuan a thin chuak em ta engwangin nge heta po hian sen ningi a om velawa atita Fujin chuan kangai dan chuan gu yon zenan mai chedang no pui anei lai hi an hudu lo pon mai thei sin big bo hi lo tum deuh ngang nga po ani mai theya a mel po agonin nan du nge lo hi a han tia chu ta le thin na rim le ta chu tiang thila tingam lawang tinan vina chu tia sui lai chuan chelo pakha chu on kala sen chung ko tonga in ne na thil pe ka on kenge tin chu tia on phe chu in zena chuan alo tham ha la engwang nge yang mi sa kon kallo voin hi kanu pui nei mi ania a kon nen lan lo ngama mo an ti chuan master gu yu khelo pon ni mai theya ma se kan yang mi chu pasal anei dei to tin ani po voin ve tho hi anin nei ni chunia atita oi thei ta lo chu thil thei ni lo kum nga chung zet ka nei thei na mi lo ha ka tuin nge ni chlo nei nga atia Fujin chuan unaw no sen hian heng thu zong zong te hi yang master go beng athlena in nei na chua san mewa rang taka ama chu iwazon theinan he chelo hi a kon ti ani theyangem atita ma se a chelo chuan nilove kan yang mis chu tuna hian pasal anei tak tak lom
master gu hian oi lo ni chuan sen chung ko in nei somna ka thi en theyang atita in zen chuan eng somna kat mo ati chialo chuan in nei na kha an mom phian sen ning sen chung ko in le lawa hian ngoi ranga I om thazo kang tin ngai to akal zela apia chuan nula pakhat nung chhanzong lo thu chu mi sen amotin thu dik lo an lo soi ani hi mo min hmangai nuwa le khatiang taka min che to nuwa intin nge bidang chu pasala anei thi te lo lang nei tin avapana amel po en chiang mang lo chuan an khung hal deuh bok bok maya kai nei tonga min hoi chu theinan hengin bum na zong zong hi isiam veka nei te ko ole heta kon kal to lom min ti thin ron ma wanga ara chu tu ma chon turin in pe thazo kang tin abana chuan an pota ma se missen aloni hau lo aphu chiang kher mai a ko hak chu ena engwanga sen ningi ko hangi nia tinan vina chunura chuan he ko te hi chu ka zen ning ning min pe ka nei hi chuan a soidan chuan hetiang rong kham hi adu le ngai to lo tur thu min khil boka pai ringot aya min pe to zo ka nei hi antia inzen chuan khonge sen ningi khoyange om tin a boy tran nala chuan kapu heta hian ka zen ning ningi ron to tu lo kalem ni nia ma se apoi hle mai ani tu chu in ni sokole tulai liu te nen an ron huai de to lom an ti chuan nelo ani theido min mangai ma medang dai pasala ani theidawang dot min khilani ti na kala a thin rem khop mai nula chu nom dan vel chu makte na khathiam lova injana chu an ding le zeta senning hei hi imi bum na dang le chu em ni tin an in chu awat lo hong le de thuai maya a zo to ani ber mai a vok voka khoyange om khonge bungwa khoyange thom no te om tin a vian lok to maya nula chuan ka khil vek to chen ni lom ni ka zen ning ning chu in nei tula li oten an ron khuai dei to ka ti chu tin an khil non le a ma se a oi theilo ani theilo wang ani khan midang ani theilo tak zet ani an tia fujini aron kalve hal bok unaw nu senika pasal alo nei tak tak lom madam senin hena kalin ima ngai ka han zo tani unaw pagu senningi chu thenghil tola lo le le la kanin nei na chun zo ma hune alo tia ma se eng ma ngai tu thei to lo an thu sei po kha chang lo chuan rang tak chuna chua san le hala le lam lo lang ve a in nei hun se an lo mang ve me ka an nu le pa tem ha chuan ron dinga in nei tir tu chuan chi bai buk na khang te chuan han buk tir hloma an chung te chi bai buk zo chuan mo nu le mo pa chu chi bai an buk tir ve le a an buk zo chu mo pa chuan mo nu vel chu hong ta mi sen chuan pasal tur mel chu chiang tak chuan a han hu ve ta a phok deuh zuk maya nangma hi mo a ron ti chuak anin ton dan alo langa mun pakhata hian mi seni chu piano lo tum me ka chuta miss to ji hi ron kala a music tum dana tang chuan mi seni chu alungai hle ani ti kha ron khre khala an pan hi chuan ti in thil dang chuan soya tin miss to ji hi pafing le zirna konga po mi thiam tak ania azai ta min angil nei em pokani tin tu manan ti boy thelo nan inven na magic te po athiam hle ni ti chuan le miss to ji chuan miss sen kanin hle ta tin an hlim dun vio maya miss to ji chuna kut chu pe a miss senipon aron pe boka an kaldon lai chuan insena aron thleng hlol top ngal ro tin aron auta insena chu alut lang hala miss seni chu an vin le a ning engwang nya nang ma thua pasal te lo nei ngama atia
midang te chon mak an lo ti ang rang viau mai mi sen chuan changa yang mas to gu kanin ka ka hian soi tu rom to lo khongai min chu san ro ati in zen chuan eng ma soi tu rom lo mo kum nga chung kanin zui to wa in tin nge chidiang ni soi theya an ti chuan mis to zi chuan yang mas to gu kanin le na min lom pui tu le ning ning lom pui tu in ilokal ani nge yang chu chu adikem an tia mi pui ten hela chuan mis to zi bok chuan kan thuyền te le chung te ho hian hun rei tak an lo mang to ni nu pa eng wang nge kan pa hian roi kan thre lawang an tia anu chuan o ni ye ha ron ti pa ber po chuan adikalom mi zong zong le thuyền du tak te u voina rin taka min puina wang kan lom hle mai do kan po pon lama son ham fel sa vekin oma khongain kan thutna lama lo wathum hasalhomila khongain han tia mi pui te chon chuak sap sap an chuan ho chon mis to zi chuan yang mas to gu pon lama in tur lamte kan veina ho don em niang tin an zota teu lo mai kum nga chung zet ning ning ne na kanin zom na hi ikepen ni khatmaya inei thei thilani lo ati Mr. Ji chuan tun ma khan in pani in ka ka enge thleng to ti kanga event lo tuna chuan ning ning hi kanu pui ani towa dik tak le danang thlapa in nei kan ni buin zen engang me khinga nge mo iloin ngai le an ti chuan aron ven le ta thilom dan hi ilo mang tang kai vel thei lawang ning ning hi kanu pui chawaniang an ti le Mr. Ji chuan chuti si inga tinge hunram chang men pe ka khati chung zong khan enge lo ti thuna ati tam mi amai soi ngai na a khretalo ngoi ran chuan a mit thla le ta ne chin maya mo huai to lai le an sut pel ta kha mi se ne ro ni rang mai si khriani se zong adang nge yang ti chuan mi sen chuan a pasal chu vuanin yong master gu khongai min va chu san to le tuna chung kadam chung hun zong zong chu ji langa nena thamuang takam man kadu to zo kani atia mis to ji nan chuan an hanin ni don le boka inzen chuan amu thailo ma se ani hi mangai po mangai theinem mangai ngai me lo mi kianga I omani chuan entin nge him thayang ke chau hi kani ke chau hian limna ka pe thei che ti in an vin lia mis sen chuan ma se ka hmangai theinem che ati veta inzen chuan ani thailo kan pani hian kan sei lian do na tet lai tong toin kanin hmangaya kum nga chung kanom don to kum nga pum pui jok male khowela hian ke ma ai khet siang jok chu man om lo an tia mission ni chuan ani chuan he po I muthiam tu ani kha mini love bridge atang khan ka hmangai na chakha ka ti top to atia ma se la oi thei do fo chu tiang ani thei do intin nge min hmangai do theyang nang len hian ta khan kan kal du na sal tuka a chan chum hei chidang no puya ka nei wang ani intin nge kumnga chung kan hmangai na chu ivom bo theyang fujini no puya ka nei ya a chan chu du than tu dang ka nei do wang ani engponi se ningning kalo engkol dan se kha dik lo ti ka khia ma se fujini hi nei do tai la a chunga enge thlengang pon lama mi rel mang tak tak te sei zong zong chuan ani chu ati chevek theisin antia mission chuan ma se ke hi engtin nge ne veang he kho pui pum pui hian no pui ta na nei tuwa itiam kha ke ma hi ka nei ti an khoi veka khatiang thiriti khan ka chunga enge thleng ti ngai tuan tin ani kha sanghaman thwen nula le tui chen thiam taka nei ti I khia ma se chan chho tu min ila zuang lut tho kha nei a tui chunga khan engtin nge tlak ti pomin zo tu lo ni kha chen fu jin chuan a ro put mang chu voi khat ai tam I hne na apuang chuaka tin khati lai khan khang thil thleng tuya atlak chung changa zong zong po khan in nei na no lui ti tu tuwa agwa man na thil mai ni ti I khelo em nia an tia in zen chuan ning ning
อันนี้ข้าช่วงกว่าสวยตัวป้อนในโลเล่ไม่ใช่เดียวเด็บเวตักไม่เนี่ยนี่ก็ลงไอ้สักเดียวป้อนเนี่ยบากะแล้วนปังมาไม่ใช่นปังส่วนอาเชจงเลยอาคนเท่าจงที่นั่นที่เขาฟูถุยนั่นนี่อันที่ส่วนจุดเดียวหรอไอ้ไอ้กุมขัดจะเป็นนปังจอกเสียอันที่ส่วนโอ้หนังส่วนแวงคิมตัวเส้นช่วงกวยในลมมาเส้นนี้เขาจะฝึกหานปังเลยค่ะนิ่งเอ็งที่ไล่ข้ามเงี้ยเฮ็ดยังตะกะเรื่องซิมเลยอีสิกนังมีอีคนนี้เทตักเลยอันที่มีเส้นจวนอโตเกเฮทุยจูเสียจมตัวระวังกูอินเซนปัสสาวะในตัวไม่เชื่อกันเนี่ยดินนังโปอีไม่ทันนุล่าเงี้ยเนอินินในตัวบอกกันตัวนักร้องส่วนในกงสุโจละอีปนก็กงก็จวงกันนินหูเล่ตัวไงเราก็ไปเสียดินชัวสันตุ้มตาชนอีปนก็กงก็จวงกันนินหูเล่ตัวไงเราก็ไปเสียดินชัวสันอันตุ้มาเสียอินเซนชวนนัดเจ็ดลุยจู่ๆก็ป้อมเทเรานิ่งๆขาไม่กุมจู่ฟูตัวก็ช่างทุ่มใหญ่จากเด็กทุ่มปอกคานจิงกากมาตะกากทอชัวกาดากากทุ่มช่วงเจ็ดไล่นักหักอาต่อปะกับหูเวตาก่อนห่อนเกี่ยวและดอนคานอวดมันนังตีกับเราวางินก็อมปอกนายกงหลวงคานก่อนเก่งสินจงจะปอจู่อีเทงหิวใต้มันนี่ตีนอันหุ่นเลี้ยมตัวตาหน้าเราตีสักที่ชวนสวยชั่วกะผู้สินันอักกุตาหลับโดนลายอัดชันดานเตอาไอโอวาตัวอาหัวมุเสียทูเตแห่งชวนนั้นสวยชั่วเลยมาเซมิเซนชวนเอ็งพอจุนิเซข้างข้าจูหุ่นเลี้ยมตัวนี้เอ็งวางเงี้ยแล้วกันสวยชั่วอันที่พอจวนอาววนเลยจวนข้ามีกุมทัศน์นี้ปกคานวัวที่น่าเสียวัวส่วนหัวยปนละมาอินฟิไม่ดัวมาเสียตัวปัจจุบันอีกเกออาทิตย์ตานี่จูวังจวนเส้นอินลำปันินกับปมเล่นและเช่นอีกค่ะอันหัวการหิจวงเจ็ดจุคุมเบดินกระดำเหลวันอีกค่ะข้างทรงเตปอกให้เทงหิวโตตักตีเนมนี่อันที่เดียกูอินเซนข้างหัวหน้าเตคานกระจุงอิทธินตักเจ็ดนี่อีจุงปกล้อมขบไหมลิมนับปวดตั้มตักมินหุดเชียนี่มาเสกข้างทรงติคาตัวนัดชวนหุ่นเลี้ยมต่อไหมนี่ตีนอันเนมส่วนตัวอาปัสสาวะกุศลวันินโลดจีฮีกระดมหุ่นช่วงทรงกับมันปุยตัวชวนเนี่ยตัวนัดรองชวนอามาโจฮีกับมังยังอาทิอินเจนันจุติยาอันนินวันเล่อันลิมเฮลอันหุชวนอาทินริมจัวเลยวิ่งเหลียงลงเงินอาวะไม่ก็ลากฟังชวนเองให้ติดสวดกันเลยพอน่าสนชวกละเวนเตตูมีไปเงี้ยหนุปุยเล่ไม่เทียมเตะตัลในเราไงไม่ประคัดก็ละเวนนี่มั้ยบากาเฮป้าเฮียนนักกินเสียละหนุปุยดังอันไอเบ็ดละฟังตีอีกแค่บีกันเนตีนอันเวนะมิสโตเซียกันตรงชวกเวตากิจวนเห็นน่าเฮียนไม่ก็ละเวงไอละวังอันติจวนอาปูมาจวนเนี่ยก็เอ็งอังอินเตรียมนั่นเรียนทำเงี้ยยังไงมีปลาจงจวนจุดที่อังจวนนั้นสวยเวกังจูนิ่งอินเฮียนักเราเตรียมตัวอังเชียอันนี้ค่ะนิ่งอาทุสวยที่โอ้ยดูเนี่ยสุมีปลาที่เฮียนโดดสวยดาแต่จุกันเทียมเวกลมอาทิยามีเส้นจวนโลดจีฮีกับเรื่องอันนี้กับปลาจวนที่เฮียมินขีละกับปัสสาวะปลาเฮียนอันนู้นไม่อัลลูดเวงไอเราตีนอันนู้นปุยนันกุมสมทุ่มโดนไล่อันนู้นโดนตัวดินกับปลาโรเวลนี่กับมันจะตากระตันเฮียนไม่ดิกละวัดทั้งละวังตีฮีอันที่ยามิสโตเซียนนิ่งที่ยันกบส่วนนักอนวินเล่ตัวเงี้ยนิ่งที่กบพัลนักเปเจนิ่งฮีกตาโจวันนี้ไม่ดังปัสสาวะในตัวกันกับพัลไงละวังจีหัวยันอันนี้ฮิบานสันจอกไม่หรอกนิ่งก็ว่าเล่นนอนหัวก็เลยตีนักกดสู้อันเปียจุดตะกูเล่นตีนเจงฟูจินิจูอาคนลูดเวลตากูเล่นก็ว่าเล่นนอนหัวก็เฮตียกับหมูช่วยเห็นกระถิ่นลุงวันนั้นตักเสียแต่นี่ตีนั่นเงี้ยนะบาเซอินเซนชวนอาลูผีเล็ดดอกไหม
chua ta chunat luwa pujin chuan mi seni ko chu va vuan le a unau nu enga tinge mi sto gu wal hian I ho ve mai lo angai sak tak zet chen hi an ti chuan mi sen chuan tunge unau nu ti ai ko chu kan chung ko pumpuya hian cheng ti hming pu anom lo in zom na kan nei do pok ati pujin chuan din hun hiam te tonga kon piang ka nei ti chu ka hrialom nang bangi miho pui thak ka ni lo ma se Hmalam huna chuan kan pani hian Mr. Gun pui kan nianga ti chuan unau nu tin ka ko ve thayang che tin ti el deuh tak chuan boina lo wang tingo ti hian kalawel fel towa Mr. Gu hi kan nei dun ani chuan Mr. Gu kam le do chi en kolanga tin ni tin mamo kein ka ngai tuanga kam pani hian in ram taka omin e huang le nuwing ang mai khan kan ni theisin ti chuan kam pasal kan en kol don bok nga tin ala jam lo vio maya mi sen chuan in ne na tanga unau nu ti thumal hi chu kapom thei rawang a chan chu kadam chung jong hian gu injen hi ka nei ngai don lo ani ati pujin chuan enga ti mo gu injen hi hmangai to lo tin em nia tin an thowa entin nge yol gol thaka ani hian hmangai em che tin a beng bula chuan Mr. Gu hian hmangai tak tak chi rang em ni kalsan ani tamai hi atur thailo mai chongani agwala egon pialen ipon ni thum chung lekin phekok luyang mai in a thlau thale ngal thawang che tin an nui swa misen thinram chuan tunge inui so vela tin a beng tu deuh ta thuai mai inzen chuan a boi pui ngal misen chuan kum thum chung zet chuna taka ben chei ka lo du to ni an tia fuzen chuan inzen hne la chuan an zual kowa chuta inzen ra chuan ning engwanga fuzen hi beng ngam zok ngai nia rawala on kiole thukana som mai cheni kha chu poi vio ban ni chu ba ka enge soidik lo nei I huang le nuing te so ente anin ram ma enga tinge irlo hi zimbik ebe ma ti nan vina mi sen chu nui ni e ke chu he tiang me ko sim tak hi kania lom Mr. Gu khongain chuakla edo tu sam I huang le nuing anga mithil phal tak chu wajong zok te de atia inzen chuan thil pakhat ka soiwang mai in lama ka hoi ho chu idu lo mo ning in ne hi no pang in fiam na ang mai ni lo nia voin hian he Mr. Zian en hian in ne na pindana in lu tani chuan in tipol lo to anga e pon ka nei thi to lawang che atia mi sen chuan ti chuan ka mu to lawang che nga a thal hlei lom Mr. Z helai mun hi chu asan teang tin a pasal chu an soma ole tin kutin wan chuan chuak tum inzen bok chuan chuak su heng zong hi he mi bok som Mr. Z thiam lo vekeni a thiani cha winning hi ka rolin on hot heyang tin ngun nam chu phoita vi mai chu atum ta misen chuan a ron danga guinzen Mr. Z hi tempo itinanga mani vai chuan kadam chung hian ka ngai dam le to ngai lawang che ati fujin chuan unau nu sen enga tinge midang lama I than ta ka ani khai hmangai zok tak tak amo antia inzen thinram po chuan thiro tin vian tum le a Mr. Z chuan mi seni chunam sonin apowak chak tak mai chu amang ta ngun nam chu akutang pani chuan an chela anin mel no lo viau mai chuta Mr. Z chuan ngun nam chu ael lia sak tamaya akut chuan a hui vaka force na tak insiam chuan injena chuna tak chuan avom leng ta tok mai chuata atluwa aka tong 20 cent on suak te hiala fujin chuan aron boi pui hmal vat boka mi sen chuan apa salen chutia
mausila lama thiam na sang tak mai alo ne rang ne tian mu chon mak ti mel tak chuan an ena Mr. Jane thlakong deuh si chuan lam tu khelo chu an khu dera Miss Sen chuan I thaim an lo ti vata Mr. Ji chuan ka tha e mun gai tak chung chu ka tiang khan ka che to ngai lova ka chakna ka mang hem deu ne an tia Miss Sen chuan guin zen no pan laya ka chungai ingil nei na te ka pek le theinan che chan him pham che ka tumani ma se ka pasal chui khoi ngama tuna hian da tang hian chuak ro le ji in le lowa boinai siam le nei chuan zangai na kalan tir lo wangin min dem suang che an tia in zen chuan min la zilamo heta hian liam tur tu chu ke ma he kania tuna khan nang ma ngein I hmu ni lom ni he pa Mr. Ji hi bi bok som le chak lo ani haulo adam lo na an sei po hi alem ani hi abum che ni hi bum mang ani hi tin an vin vaka Mr. Ji chu kon khule de fek faka in zen la chuan kha I hmu ni lom ni lem chang mai ni kha an ti le ya Miss Sen chuan chu thajok lo bem ni ka pasal hi khosela mausilas lama po thiam hle ni om zia chuan tuna tang chuan kan tar kon thlengin kan om dun rang theidon to tina ni chu an tia pojin chuan khatiang in bum na po ingai dam thei ni chuan I thin nung chu adang lam tak ta ni na lang yang Master Ji hi ro mangai ani don hi an ti chuan adikalom do sei po hi kan ngai poi mo to lo chu ni hi chu mangai la dik tak ani nge yang an ti chun zoma in zena chuan ngai to le ta ni china mi sen thu sei te kha an kan tho chuaka ni lo mi tu mai mangai thei rawang ke ma cho hi min mangai thei tin an aw le de uvak vaka Mr. Jian vapan an tum chuan fujin chuan alo dang gulang hian kumnga chung te meu alo ngai sak to chia khang thatna zong te khai thei ngil thei lawang na kon tia Miss Sen chuan an beng le a I ron in rol ngam le nei chuan I hmui kha ka pot thleng ati tamai chuta fujin chu azwal ko le hal gulang unaw nu hi han ente tin an vuan le a inzen chuan alo nam son ning tin avaban le dona Mr. Ji chuan aron makhal ve le a athil ti theina mang le a yang Master Gu hei hi hoi hom taka ka biak nung na ber che ani tong ning hi izor boilan ni chuan I thina tur ka siam sakang che tin akut tang chuan thil khiam tak chu a thlo pheya inzen mai chu atai thia o ma chuan a chhun bok inzen chuan atlom du big lova a o ma chem te chuan phoi le a theilo chuan an pan le a ma se fujin chuan lo dang ni lo gulang I thima yang hoto zok te yang tin trap ti chuan angen ta ne inzen chuan ning voin chuan kan ho phat mai nge ni danga bon khoi ho to chen ka kon kal lenga chuan nangkha ikku zung tang po ning hi I tok ngamani vai chuan ka thatang che tin a chu san be ta khwa mani zana chuan Miss Senite nu pa chu do kan kil chuan an thuduna Mr. Jia ala khode faka Miss Sen chuan atoke I dek thang khangai to lo nia tin an nuya Mr. Ji chuan nui idu chuan min beng emo min sel theyang ma se khongain min thin ram khum su o an tia Miss Sen chuan ilaka ka thin ram lo hum an ti chuan nui ilaka do to soya min dem lo tak takamo an tia Miss Sen chuan Amah tong to khan ka tiang khan tak to ni lang chuan gu in zinangun na ma khan I thilai tong chu voin thil thleng ka ngai to le ta ka lo thon rolling ka lo mani entin nge ka dem thei chenga an tia Mr. Ji chuna kut chu von saka kanu pui hian a khia thiam awangin ka lo me an tia Miss Senida chu na Mr. Ji chuan kha
Phoenix Crown kha agit loem ni lo lak thak sak chi o antia aluk khum le thil khim te chun lak thak saka nui imo thuam te hi kalo hli thak pui don chem niang kam phel dun don em niang antilia mission chu lo lai ti tia e hmangaihtu athazo kang tin an thawa miss to ji po anui alo za hle mission chuan a ko chu a phel thiam lo nge ni abia miss to ji chuan kala hei nei puan hi mani cho chuan phel a ho sa khop maya mani cho chuan ni theirawang tin an puya a ko chung chu a phel saka chuang khoma chuan an muwa mission chuan zilang thom no lama po thiam na ido nei tel tho ne mo anti chuan o chan chu Phoenix Crown le mo thuam te kha am panin ka design ania hun ka nei tlem emaya chu wangin anat lutuk lo zo ka nei kha anti mission chuan kalom lutuk e alo te ya mes to ji chuan kanu pui dam chunga tan ka kianga a do ani chuan tuna tong chuan eng thila ma pachunga lawmthu I sengai to lawang ati mission chuan jirang I zanin hian engma kan ti lo mai donem niang tin in thlakong tak chuan an soya kong thui tak I ron zo ti chu ka khoya kalamhan mol he nem ti na ko chu an huya lai chu on thima muhil te nakto jing ma taka kan thongai nia ati miss sani chu amuhila miss to ji chuan alam hoi chuan anu puidu tak chu thliaw vong lelam an lo langa injana ko na po chu zuwa atlak bak mai agui hle to ti chu khriata fujini agon pheya du tok te tin agon khap injana chu agon hoi chowa Amah fujini ding chu amu sual ta vek mai mission mu chuna mu apot deuh to pa amala chuna thot ti ga ning khongai men kal san su ka thiam lo vek ani thin rimin ka siam le to ngai mi lawang che nang cho hi ka mangai om chun in rangang anti chuan fujing chuan ole alo ti ti chuan ji huai jina kha in ngai lawang ti go antelia ai nang ma cho hi ka ne yang che gulang alo ti izana chuna fop ngala chutia anin fo lai chuan izana chu akon ha film thot engtin nge nangma ini dei theya anti chuan tu nong huna inu pui ka ni lovin tu dong nge ni nga ati injana thinram chuan nam leng do maya chuta fujin chuan ngati nge min nama tina han tho leya ako chung chu hlip thain injana chu pa pan leya anzut kol vela mut pui ngai chu tu mani ma se injana chuan thele do do chung chuan chuak te tin an vina sen ningi kani hi tin bum phet chuan tuma injana chuan angonga chuan rek leya sen ningi ni ro heng hi thiam lo vekani nang hiam buai nai siama hei wang hian ani ning pon min kal san antia fujin po chuan nang ma jok hi ini sen ning ne na kanin kar ti chetu chu gulang chuan tuna chutiang choni sengam mo tin an thu te ya sen ning hi na kal san thei lawang cheti ngai tu photo chu nang mai ni chu wang chuan akal ko pang chu I ngai event sak tu to lova chu wang chuan ne kal san che ati ani lo ning hi thin lung hi ka tin ngai lo ka mangai em engting nge akal ko put mang chu enga ma ka ngai lo sak thei te lu lang ni antia fojin chuan gulang zui in na sal tuka yo khiat na te po I hlo zo to ni kha sen ningi min mulo laya ako ka min ai view thin tu khatu nge ni anti ve ta sia mai injan chuan angai to leta an pathuman len ho lai poa ako ka loin fo thin lai vel ta chu amit thla le fojin chuan ani na ta ka chuan engkim kha
sen ningi khan alo mu ve vek sia angoya engma soi ngai lo mai zo ka ni en tik nge ma chuan nang ma ngein idu than na mang nge ya ilo kiang le nge abe se ni zana voi tam tak tuk ver bula thuwa a top lai te pokam hu thwen nang chuan ilu lu li chu lui mai zo ka ni in an ne na nge i meya min siam idu thui sei boka in the pui ber chu I in chunga po alu lovin mei inei der to ni hi sengning zom na chu ti bor bang ni in leya nge I ra phul to zo ka ni hi an te ya in zena chuan ni lo chu dik lo chu tiang chu ni thei lo chu tiang thil chu ka du lo bok I thiam lo ve ka ni la var bu cha khan zuang thalo ni lang chuan en ting nge khoi te lo long che tin an ra ka pu jin chuan ni e in nei lui tir nan che ka ti ani ti chu ka pom te mo mai ma se nuwa chuan nang ma nge in khala var bu cha khan min poma min fo pa chuan seng ni pon chu mu ve vek bok chu ko wa man na po ani bok lom an ti ya in zen chuna mi thla le ta anin fop lai te chu ahan mi thla le chuan a in chhir hle mai chu tiang khopam bi a chuk lo ni hi an ti ya fujin chuan golang sen ningi hi thenghilla ka kianga mai te le chuang ka mangai ngang che ti na ko chu phela an fopa in zena ero amang khan nuam ti mel po apu thei to lo ading khong leu top maya atu ka chu Mr. Ji tenu pa po chu an ko ning kai chua mi sen chuan mo thar ni angin anu le pa te ma chuan thing thui in zana an lan tira thingpui in to chu pe a anu le pa te chuan an lo donga anu thar le apa thar te pon an lo lom le ani lim tak chuan anin lui loma piji chuan he thil hi ipi in kan hena min pe ka nia in hena kan hlan nge tuna tong chuan ji chung kwa le instant te chu in kuta andani antia sending chuan kanu kon mo thar ve chu sia hegin chung khu ro zong zong min en kol tir nga la ni chuan ka thiam lowang ti ka law le maya antia nu ber chuan zia ikianga oma puitur chepon ingen theilom kamfa pa hi abo som thule khongai thlak ti thu midang ten an se hi oisu tin an fiam zuya Mr. Si po alo lai ve vel viu mai chuan kin holai chuan Mr. Ji chuan an pui chu Chawngkhum a han suwa mi sen chuan khayo engtin nge hi kangai nat ba ni ti yo hret theya tin an zot ngal nu ber chuan voin hi KG festival ania ji huai hian lava pucha a huai kwal don cheni o anti chuan mi sen chuan Mr. Zia lava pucha akal ve chumak ati angrang viu mai ti chuan lava pucha chuan an leng duna Mr. Zia chuan an ko mu kwal vela mi sen chuan engwang nge yan chuan a lava puchu khop pui chunga nen khan an che chia tin an zota Mr. Ji chuan a chan chu hela va puchi khop pui chunga la va puchi an don siam ani wa ania man lai thon thuwa yan zawala va puch siam tu hian voi kha chu amangai dik tak chu hem huna hian a toka an huwa chuan yan zaw a mi zong zong hena chu tiang van ni na chu thlen adu wangin he thil hi aron piang chuak ta ni ti chuan khovela mangai zong zong te he hmuna tho hian anti top tun thenga a han tia mi sen chuan ma se mangai na chu top chin nei ro ni sia a chang chun van duai na hian dal thrin ti mai lo chu an tia Mr. Ji chuan chung te chu man lai mi te nun phung mai nia tin chu tia an ti dun mal lai chuan mi sen pum chu kan ria Mr. Ji li chuan atan ei thu tere saktum chuan dor lam chu pan hal fatani chu tia mi ziang hi ama chu wa lai chuan in zena chu khon war batilem nen chuan a kon kalta mi sen chuna pasara motin ivan lo le ma ve a anti don lai tak chuan in zena chu ro ni si
enga tinge nong ma zok an ti chuan hei hi khon wak min pek kha neya kalo siam tha tuna chuan a tharang mai na thato an dia mi sen chuan fujinin ati chia sak lai vel chu amit thla da re maya inzana bok chuan he sa zu pui khon wak lem hi kun nge ya isiam ani ti ka khia chuwang chuan pek let le tum che on keng ka ni asiam thatnan hian ni khat le zan khat ka manga atopa ka siam thatei ta hlawani hi en la hei ama mi nen khan ain ang chia sin atia mi sen chuan mit sen nei sa zu pui ta chu mak takin an lang thwina midang te omati nuam lo ti ni soi thwin chu wangin sa zu pui lem ka zia piangin an mit chu ka ti sen to ngai lo tin a sa zu pui lem chu le ya chuan a the thla a hei hi ka khon wak lem siamang chia kha ani lo ti ka thria yang ma so gu hun liam to chu eng pon ni se a liam to a i fakang tu ka ni lo ke pon ka thei ngil dei to khongain min kon ti boile to su tin kal an tum chu alo pota ni lo ke chuang ka thei ngil thei lo dik tak chuan mi pakhatin i khon wak lem ati chia sak chia eng tianga na sa ka be point ka siam tha thei lawa chu wang chuan ti thei dang ka nei to lo a thak siam le mai lo chu ning ila thei ngel lo ti ka khia ila khia ni ti ro ka du zong en kim puila khia om zia chu min la mangai rang ani ade kem an dia mi sen chuan a ku chu alak thak saka i khe suala ni chu tia kal an tum chuan injana chu thing thide ning fujini ka nei lom a chan po du thlan tu dang ka nei lo tin ani an ti chuan ka khia lom a chan chu i mi pui muwa i khoi to ni ti ro an ti ya injana chuan ni lo chu chan ani lo cheng funjini ka nei na chan jok chu hei wang chau hi ania ka pa in thamna alak chu fin fiana anei tlak maya chu fin fiana chu pholan ani vai chuan kan go chung ka pumpui chu atla chengal ani mai voi khat chu poisa in thlem kan tum towa ma se ni chuna lo pom ho lo maya chu wang chu mangai na nen kat ne angai ta ni kanin nei zan khan chu evidence chu min pe a tuna tong chuan adu dan ta nin min khal koi thei to lo ning kan hena i ron le don lovem ni ka tiam a che tuna tong chuan ka thu tiam chu ka hlena nga dam chunga tan ka veng him fo tawang che an te ya mis ning chuan a mit thla le ta fuzilin in hena tu tho taka anin fop lai te nguyen zen kumnga kanin kop nuwa ka ban san na chan chele pasal dang ka nei san na chan che kha i khem an ti chuan khang te chu cheng fujini wang ani lovem ni atia mis ning chuan ni love chen fujini rengot chuan ka tam poi mo na anei lo ka thin lung tin na tu chu nang le mangai na chung changa i ro put mang zo kha ni khang kang kum man tun zong te ka nang hian ol som takini tha thlam te ka chuan in soi fian hun po min pelo ni kha voin hian zo fujin chuan a vau chia ti chuan adu i pe a nak tu khian zo fujin hian a vau le che ni chuan eng ti nge iti le ta ka nga i ha sat na tlem tal sut kian nan chu min nei le i du tin em ni a ti chuan in fiam na toys ngai nat berang mai hin i kianga min da reng theinan min nei turin thu thang dik lo ta ke siama thu thang top nei lo chu siama ni nang hian tu ma mangai tak tak nei lo nang ma chau in mangai ni mangai tlak poi ni lo buin zen kalo nei lo chu hi kalom tak zela ni tin tuna tong chuan kanin mule to ngai lo nga tin in zen chu akal santa ni ma se in zen chu na va zui lein ning ka mangai tak zet che ni ka mangai lu tuk che ning mai chadang tu ma ka khoi le to ngai lo wang ning ka ti pala ni ka thiam lo nei tin a zui ngat maya chu ti lai chuan fujini chu aron kala inzen chu nunglam tang chuan aron ko apet inzen sending hian a mangai lo che ka rolin ron home ro aron ti vele inzen chuan ning min la chan zong hi i thiam lo ve ka nei hi omsun hal te atia
mà xe đâu đủ đâu các cầu tiêu là vòng xe thì là vuông về tròn tròn engine là chuan mi sen he là chuan kan in trend to ni ning tu na chuan he nu nen hian eng ma ti tun tu kan nei to lo ni an tia mi sen chuan go engine ka soi non liang ka kal san na chan che hi chang fu jin nen hian eng ma in zom na nei lo ka ti kha in panin ka ga eng thil po theng se ka ngai event lo tak zela ni an tia chu ti lai chuan a pia tong chuan mi pui thom a kon oma sako pakhat chak takin kon ta na chu engine chuan ram changa lo lang hal vat ning min ring lo nei ti ko tuna hian ma nge ka fin fiang ani daga hian feelings eng ma ka nei nge nei lo ti chu ti in fujin chu sako kon tlan na tura tak chuna the tu deuh thok maya sako chuan kon nei zela pa min chan te tin fujin chu lo aw vin deuh vakin tu moi pasal chu ti in mi sen chu vona ning ka lo te lo hak te enu hi a thi ni chuan tam pan hi in ka ga eng ma thil buai om to lo wang te an tia mi sen chuan go in zen ia ta em ni an tia chu ta fujin chuan in zen kha in thren le kha ka pek chi kha ale mani kha o adik tak zok chu ka hne na ala omania a kon ti ta chu ta lo thei lo chuan a chan chu angai le bok si chu fujin chu ava pom son le huya chu min nu ri lo te a chuan sako pakhat chu an tlan le ya mi seni ma zona chun chak tak chu na kon tlana injana chuan a sudon to emo te na kon awaka ma semi sto zia pasal zok chu na kon pom son ve le ya du tak I thaim an tia ka thalom lo ti mi sto zi chuan in thil nge thlenga ti na zota mi sen chuan emma ni lo tin ka chawani I ho te yang atita nie hong miang tin in vuan vel chuan an kal sana in zen chu alo thin rim khop mai in laman thlen ho chuan miss tozi chu ma chuan an thung thria kapi khongoi takin mi ngai dom don nia atita mai ning chuan enge niom zia anti chuan nie in zen a khan soidik na china nei ni nang hi kan pui ini theina tuan thei to pachua kun thum kal ta khan ka voi kat mona tong chain ka du em chia ma si chan chin ka zo chianga te tong mangai ini to thu te kalo khia ma se kanu le pa te bula inu le pa te hena kala nang hi kan pui ta na deal to chain kan tia chumi to chuan dam lo ang ten ka in soya bok som tak angai soin I thin nung he the dan to zongin ka tiang khan lem bolo changa ma se tuna chung ka tik lo ni ka thiam lo ni I la kha do to sei wa min ngai dom don nia an ti chuan ning chuan ang kai thawa khang te chu hun kal to nia I sei to lawang tuna chuan engpo theng se nu pa kan ni towa nu pa te chu kan in support ton tu ani ma se tun nuwa chuan dot min khul to lo la an ti chuan soi don to lo ve eng ma dot ka sei to ngai lawang ma se mi pui te hian nu pa kan ni tak tak ani ti hi an lo pum hle thei lawa an ti chuan tunge chu soya an ti ma se mi sto ji chung ngoi de wangwanga ning chu an en wangwanga a hmuya chuan a fo ve ta ani chutia a fo tak no chuan khomlama khuain chumi zan chuan pani chun hun hlimum tak an hmang dun ve thei ta ma se heti lai hian in zanero rol kon takin zuwa ina rol ko film popul he theilo fujin chu vakal nain enga tinge mo heting hini omrang mai le tin avakal naya nang him do izep tak ini senning chuan malama pan towa tuna hina pasal mes to zibula muin him takin aning ko tong chu nang pon hmalam pan ve da che anti chuan in zen chuan heng thil zong thlen chan hi nang ma wangani nang hen diklo takin min thlema nang ma wangani I phu tok chu I hmunga yang antia I chuan khui khol lain anunga chuan a hlap ta khat mai khoi takin min ngai dam ko lo thiam lo ni
không ai takin tia áo lum lom po chuan a hlap zela chu tia hlap lai chuan an pahnia an hlim tun ve lai an upui tana som lai te kan upui ni hnu chuan sending chuan a ti du da to ngai lovang che tia soi lai te abul lo in tiam ve na zong zong te po chu kha chua khwai waya ma se chung zong zong chu da chuan a bo zo ta ni ole kum khada liam hnu chuan sending po lo gai pu ve to khop mai apasal mis to ji chu vakalin naw ni trep to sia enga tinge mo nai lo thole thin le heng tu chu kon nu ti tu lo da ta che an tia sending chuan nakin lo ka kan fai na la mo don avangin ke ma kut nge ya thom ho tu ka thui hi ngai lom ati ti chuan mis to ji chuan sending thil pakhat ngai thak nuam chu ni che ro mai theya ma se thu nei tu ta thu chu kha do kha vem in zena kha tual tha thu boi awangin ko ta thiam lo chan ti ka nia kum enga mo zat zel tang tu ka ti nia kan va kan ve do nem niang an ti chuan sending chuan ni lo ve he kho ve la hen kan dam chunga kan mu to lo tur le kan khret chua to ngai lo tur te nom ve a chung te chu va mu le khe po thul ka te lo ve an ti chuan ni e ani take ke ma thiam lo zo ka ni soi chua lo tur tur lo soi chua ka min kha thiam no nia an tia a ho lu tuk chu te chu hun kal to nia ta nei ma tong kai nom to lo tin thil ti dai to ti chin zom la mol mala ni chuan an pani hian nu palim tak ni in hun an mang don chho ta ni khati zong ka tun tuma kan en ho thei te chu nia thon thu dang kan kon bua sai da ba don ne o